Ka channel min subscribe sak a, min lo thlir sak thin tu te inchungah lawmthu ka sawi a, min lo like sak thin tur leh min lo share pui ve thin turin ka sawm bawk a che u. Pi pu te sul hnu thangthar te tana rohlu sahlam thing an lo tih mai thin chu sahlam thing a nih chhan hi a sawi thiam zawk leh hre zawk te chuan ngaihnawm takin an sawi thei ngeiin ka ring. Kan pi leh pu te kha milula hnam an ni a, khua leh khua inrun fo thin an ni a, an mithah te chu an lu tan sakin chutia an milu tan sa chu thingkhaina bik an nei thin a, chu chu sahlam thing tiin an lo sawi mai thin. He ngiau thing pawh hi milu tar nana an hman thin sahlam thing an tih chu a ni. Lungchem khaw chhunga awm a ni a, kum engzat nge a nih chiah erawh hriat a ni lo thung. Sahlam thing hi Mizo upa pawl ten humhalhin hriamhrei hmanga kut thlak phal a ni lo. Pi pu te sawl hnu keini thangthar te tana rohlu lo chang ta hi kan humhalh tiamin kan ngaihhlut thiam a va pawimawhin a va tha tehlul em.